Khawnvar thlirtute chibai kan buk leh vek a che u. MBSE chuan vawiin May ni ruk 2025 hian HSSLC result kha a ti chhuak leh dawn a. Tun tumah hianin Baptist Higher Secondary School result dinhmun kha hre turin hei kan kal leh a ni a. He school ah hianin Arts, Science leh Commerce zirna te a awm a, an result dinhmun tlangpui te kan thlir ho dawn a, thlirtuten kan programme a bul atanga a tawp thleng a min lo thlir chak turin kan sawm cheu ni. A thenin class an lo la a, a awm chhun ang ang te hi a inkawm mai thei a tiraw mi sin kan hrilh a, chuan eng subject nge ni a? Business studies. Chuan a nih leh eng a hian beisei awm deuh tak a ni. Result chu i pawrh nge nia, pawrh awm daih ti pawrh awm mai. Duh deuh duh tuk em? Hupurh lutuk lo tur ang mai mai ang tiraw? Awmzia awm bawk lo tiraw hupurh kha. Chuan mi chi hming min hrilh ve la khan engin tichuan i subject te chuan a nih leh kan rawk awm te enge chu result i beisei awm nge ni a hupurh awm nge beisei theih dan kha. Result i han chhuak sela kan hre tur a ngai a tiraw aw. Tichuan sir hi buai viau a, buaiin sir. Buai lo e. Tichuan eng hi le i subject te Sir Muana nia English a zirtir. Tichuan a ni leh ka duh awm ten an tui em i subject te. Tui ve tho a, a then hi chu man tui vak lo te pawh an awm tho a, amaherawhchu chu nia tui deuh deuh hi chu tam ve thei. E a teacher a zir te pawh niang ka ring a tirah na takin. Sorry na zir anga an tui deuh tur ah ka ngai chuan a nih leh kan naupang te eng nge an result lamah te beisei awm deuh hi ka ring. Nia, a pumpui ah hi chuanin kan pass ve dawn chu ka ring a, amaherawhchu ka sawi thiam chiah lo a, kan ti tha ve tho tur ah ka ngai. Nia, nia, awle awle, nia, ka lo e. Chuan enge naupang te hi subject te a nuam an ti nge anmahni naupang te hi chi dan te pawh hria deuh hre lo leh a then har tih deuh chu hei a tha mai Mizo subject leh te hi ka tia chuan a zia viau a tia mahse question pakhat lo awm awm lo deuh lo kha ka chhuah hma a bak chu a zia a tia enge maw ni dawn eng result a chhuak tep a kan la hre chu a ni leh naupang te enge anmahni tan hrim hrim an thiam. Reng a, an tha reng a, amaherawhchu kan thahnem ngaihna chi kha a inang lo em em a, thahnem ngai leh tang peih deuh te chu an pass leh suak tih chuan kan rinna ti tha deuh tura beisei te pawh kan nei a, amaherawhchu he result a chhuah phawt loh chu chhiat a tha beisei ang an awm leh nual tura kan ngai le. HSSLC pawh result a lo chhuak ta a, tuna kan dinhmun a hi Heti hian kan dinhmun a chu a ni e. Top ten kan nei lo hlauh mai. Top ten kan nei lo hlauh mai a, amaherawhchu Pathianin min la hna tir rih a ni. Commerce ah hian 48 ah 31 kan pass a. Chuan 17 an hlawhtling lo tihna a nih chu. Tin, Science ah hian 90 ah 82 an pass a. Tichuan pariat an hlawhtling lo tihna a nih chu, 91.1% tihna a ni. Tichuan Arts-ah hian 157 ah 146 an pass a, 11 an hlawhtling lo tihna a ni a, 92.9% a ni e. Chu chu kan dinhmun a ni a, kan result hi a tha tawk viau mai. A lawm nan ka ti beng ang aw a. Kan result hi a chhe hran lo va, ka tawngtaina nena kan beiseina ah te chuan top 10 te hi te kha kan han ti rilru ve leh deuh a, amaherawhchu Pathianin HSLC ah top 10 a tuah a, HSSLC ah chuan result chhe vak lo min pe bawk a ni. Tunah hian Science ah hian kan sawi tak han ni dawn kan result tlangpui aw tlangpuiin kan sawi duh ni dawn. Science ah khan 91 91.1% a ni ta a tha lo mai a kan science ang. Tin arts ah hian 92.9% kan ni a. Tichuan commerce ah erawh hi chuan kan beisei kha kan phah tak chiah lo deuh hlek a. 64.5.6% ah kha kan ni ta ang maw? Helai hian commerce ah eng emaw harsatna deuh hlek te pawh kan nei ve deuh a, keimahni ang pawh kan sawi vek. Sem chu ni chuang lo ang maw? Chu chu a nia, a bikin arts leh science ah hian kan result hi a chhe lo kan tih khawp mai Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi ang maw? Tin, commerce ah pawh khan Lawmthu kan sawi lo tihna a ni lo nia, lawmthu kan sawi Pathian leh mi a pass a pass tha tak tak mai maw? Commerce dinhmun pawh kha chhung tuk chu a ni lo a, Chhung tuk chu ni lo hle a. Aia sang deuh te chu han ni se tih kha chu beisei ta ah chuan a awm a ni lo. Tichuan a ni leh kum dang nena ni kum nena result kha ni kum in nge hmasawn a awm bik a, tum pawh chu nge ni tih lai kha. Tawlh chuang lo va maw? I science ah pawh chuan hma kan sawn a, arts ah hian Arts ah pawh hian 90 above a nih hian a thu thut ta a ni. Ka tiang khan an compare khan Commerce ah erawh chuan ni kum ai chuan kan tha lo zawk hlek ta ang maw? Chu chu nia Science ah phei chuan hma kan sawn a, Arts ah pawh tikhan hma kan sawn fu a, kha kha kan result ah chuan lawmawm chu kan ti viau a ni em beisei ang tak tak erawh chu kan thleng thei chiah lo deuh nai maw? Chuan top 10 te kha a ni. A science ah te chuanin han ti ta ila, Mizo leh English kha an la tel ta a. La tel a aw. Khang khanin an division hi a tawp hniam deuh thin nge ni a, zirlai tih ah hianin eng nge mahni khami a science subject bik ah khan an inthawi rim lutuk anga language hi an lo thlah hrang deuh nge ni a, khati lai deuh thil awm thei nge em? Awm thei a ni, chu chu thil awm thei a ni. Kan buai kan buaipui thin a ni. Amaherawhchu tunlai eng emaw chen atang khan language lamah te kan rawn ti tha fur thin ta bawk a. Tunhma te khan 90 above hmuin science subject zawng zawng 90 above hmu English tih vel pawh language ah khan hmu chhe ve si chumi avanga top ten tling lo khan an nei nual thin a ni. Tunah tak hian science ah hian engzat nge an hmuh a, language ah engzat nge an hmuh tih vel te hi an mark sheet atang kan hmuh chuan kan la hre thei lo va. Hman chu science ah pawhin hei distinction 7 a nei a, first division phei chu 56 lai kha kan nei a ni. Chu chu nia ih third division kan nei lo va, ka nei tum kan nei lo va, second division hi 16 kan nei a, a quality kha a ang lo deuh tel maw. First division 59 distinction 7, a quality chu a chhe lo tihna a ni. Chuan third division kan nei lo va, chumi awmzia chu hetan Slow learner fail tur awm a kha second a min van kai tihna a ni ta 16 kan nei ta maw? Tin, nia a fail an tih hnu tak te chuan i result a a lan dan nen te chuan in chiah lo a, compartment pahnih kan nei maw? Chuan aw compartment pahnih kan nei a, fail tak chu paruk kan nei ta a. Arts ah te pawh a nihna takah chuan compartment ka pasarih lai kan nei a, a fail a han fail tak te kha chu kawr thawm ve lek khan a tam chuang lo ta maw? Compartment khan a ti lang tam ve deuh a, khatiang ang kha a ni a, an result a kha a chhe lutuk lo va, tihian tunah hian hei phone te ka phone atangin ka dah a, ka kan han en kan han en kha a ni ta. Chu ang vel chu kan dinhmun a ni a, umm Arts ah hian distinction pali, first 44 leh second 74 kan nei tihna a nih chu. Chumi leh chuan average learner hi kan nei tha fu a, fast learner ho ang chi pawh hi kan an ti chhe vak lo ve, kan result kha kan quality kha chhe vak chuang lo tihna a nih chu. Lo hmuh khawp mai, ngai maw? Tun hi pawl 12 chauh a ni. Tuna pass chhuak ho te tan pawh hian zir tur a la tam a ni. BA level kan tih graduate level an la kal a, master PG an la kal a ngai a. Post dah nge doctoral ka tiang zawng chu kalh tur kha a tam lutuk a, chuvang chuan tun hi chu ih hian pawl 12 an chhuak phawt a ni. Khawvel zau zawk an dai tur a ngai ta a, chuvangin chutah chuan an hmaah hian intihsialna lian pui pui, intihsialna ropui tak tak, ro thah te pawh anian a, khang te pawh an la thleng dawn a ni. Chuvang chuan chumi atan chuan an inbuatsaih hi a ngai a, pawl 12 an pass a, Naktuka BA emaw graduate a an zuk in college an zuk in roll chiah khan pawl 12 tawh tihna a ni. Chuan pahnihna chuan a fail ho te hi hring nunah hian maw ka ti thin a, hring nun hi nitin hian indona te intihsiamna te hrang hrang hian a khat a ni. Chumi zinga pakhatah chuan an fail ve mai a ni maw? An fail zel dawn tihna a ni lo. Tawhmi hi an fail zel dawn tihna a ni lo. Hringnun intihsiakna pakhat thuam tam tak zinga pakhatah hian an lo hlawhchham hlauh tihna a ni mai. Chuvangin inah kumah chuan an pass a, ka ring tlat thei lo tawp inti sela maw tih te chu ni an rilru ti ti nguai lo sela ti hual lo bawk sela maw chuan chuan an tha em em ang. E, school in hming tha hnu te pawh khan deuh ang E, teleng mai teleng mai khawn la thei lutuk ringawt maw. Chhungkua leh an khawtlang te pawh tiraw tan thei tawp kan chhuah chuan rilru kan sem a. He result tha tak in nia kan hmang dawn cheu a, i kal zel na turah kan support kan nghak cheu aw.